thon thu ngei nom deuh kan lo ngai thla le ang tu truma kan thon thu ngei thlak tur chu lalpa khabe hmul seya ti ani man lai hian lalpa berende hi oma ma se mi zong zongin khabe hmul seya ti inan ko veka a chan po a khup pel dal khopa sei khabe hmul anei wang ania anupui lalnu ne chuan hlim takin an oma ma se pathianin fa apek ve lo wangin lalpa chu alungai thin hle ni tum kha chu lalpa chuan ram afang dona anupui chu amang tha ti chuan rei tak chung azin bo ta ni aram chung fan zo don lama chuan chhnu lama hian khwa alum hle maya a omna khopui aron lu ma chuan phul hring dup mai lo oma chuan ha chol zai a rel ta atui halin tui vot tak mai ina chak hle maya ma se vera chuan tui in tur reng reng om silo enge ti ta kang dang ro dang charin a oma ti chuan lalpa chu phul vela chuan tui zong turin asakor chunga chuanga tui chu azong ta ni abe se angein tui chhun chhuwa hi a hmut hlo maya man mo takin sakor tang chuan azwang thla tui chhun chhuwa chu a han bia tui chu alo liap lo chaw maya tuya chuan rang ka chak no hi alo lang nal nal mai boka no chulak tumin lalpa chuan han bana ma se mak tak mai no chu ala thei ta tlat lo maya aban nei vele no chu aban phak lo to ka chuan atol zel mai sia avon na chu veilam le ding lam hoin a thleton sek mai boka lalpa chu a chei kol vele moti mai tur hian man thein a om reng reng lo maya lalpa chuan no chu a chet lo hun a han ngak wang wanga adin vele man a han tum le a ma se a hlotling ta chuang lova aman betta emo ati lain sanga ang me na pit zewa tui chhun chhuwa mong lama chuan apil le dai maya a hnu dewa chuan engma thleng lo ang mai hian aron lang le mai thina atopa chuan lalpa khabe hmul se chuan ngoi lokte itel lo hian ka in mayang atia ti chuan tui chhun chhuwa chuan azuk kuna tui vot tui tak mai chu adot ta khol khol maya a khabe hmul se tak tuya in chia hnu mai po chu a hre chang to lova adu to ka a in hnu chuan din chhuwa mai hi a han tuma ma se theita tlat lo mai tuemo hian a khabe hmula chuan lo pot bet tlat mai hi lo nia a thla du ta reng reng lo maya lalpa chuan tui chhun chhuwa ko tlang atang chuan thei top chu in tal chhuwa a han tuma ma se a hlo cham ta der maya min thlaro atia channa adong bok si lo tui chhun chhuwa thuk tak mong atang chuan ram huai mi pahni emeralds ang maya deru hian alo mel run maya rap thlak taka ron nuin a havar tak tlar thu mai lang chuan lalpa chu aron then khum thu mai boka akut chuan lalpa khabe hmul chu ala hum run mai boka a leila chu asenin a hakar atang chuan aron chuak zuk mai boka chu ram huai chuan lalpa chu ron dui so hle maya akut chuan lalpa khabe hmul chu nget takin avuan bet tlak mai bok sia atopa chuan tui chhun chhuwa atang chuan oti bai om tak mai hian lalpa tum boy du lo mai ro ka chhuwa tir don chuang lo che ma se chhuai du ani chuan i thil nei ma se enge ni ti i hriat si lo chu min pe tur ani aron tia lalpa chu in ngei to vung vunga ka thil nei ka hriat si lo chu enge ni tang le engkim ka nei chu ka hriain ka in hre sia atiril ruwa atopa chuan ram hoi hna chuan ni ro se karem tie atita orap thlak tak mai chuan a that chu ma se thu soi chu iti hlotling ngei turani I chunga thil thalo lo thlen lo nan aron ti pa chuan akut lian tak mai chu abova ramhoi po chu abo ve ta ngalani akhabe hmul ramhoi na thla vele chuan lalpa chu asakor chunga chuanga a ho kong chu azo le ta ngala akhopui alu chuan mi pui te chuan hlim takin an lo muaka lai pui an lo kap ri dum mai boka khopui in chhong sang atang chuan dar ari chu mai boka lalpa in lal in tlesur mai apan lai chuan anupui chuan bathlar atangin alo muaka abula prime minister loading ve chuan lukham thui par chunga hian note thla ang mai ngo le dom hi alo pom boka lalpa chuan chu thila mu vele chuan so ni mo ka thil nei ka hriat lo chu ram hoi ten om chu le atia roma ril runa tagina trapta
mipui te chuan lalpa han tap ta mai chu mak an ti hle maya ma se tu man engma an soi lova lalpa chuan no te chu apoma rei taka han ena lal ina chuan pom lutin no te mu ta khuba chuan amutir ta a ril runat na ero thei to pina thupani aram chu ama ang bokin a en kol chhun zoma a thuruk ero chu tu man an hrelowa ma se lalpa chu a hlim lo ti mu thei veka ni tin mai hian a fapa ron lo labo tu tur chu ron kal mei turin angai thina chhun alo ni in hadam theilowa zana la amu hil thei hek lo chutiang chuan huna kal ve zela lalfa pa ron throi tu tur chu alo kal talo fowa lalpa chu lalfa pa chu thang chakin a ron thang mel tha hle mai le ngala lalpa po chuan tui chhun chua a thil thleng te kha theng hil ta hiala ma se ama angin mi zong zong an hai hot vek kher lo ani ni kha chu lalfa pa chu sapelin a chuaka chutia a chuana chuan ramhnoi pik tak mai omna hi a thleng ta hlol maya a han hoi kwal vela a ma chuan hun thing dup mai hi ein phar duai maya chulaya chuan serkung lian tak hi adinga chu serkung chu a korong a chu ta tang chuan na thel ri ang mai hi a ron reset set maya putar mak deuh khabe hmul le mitmu hring rong nei hi a ron chuak tanol maya chu putar chuan chibai prince ivan kan zong che sin tuna chuan min ngei tu a hun ve ta a ron tia ivan chuan tungi ni a ti in a lo zota putar chuan chulam chu nakina kan kala hrilang che tuna chuan ni pa khabe hmul se hne na chibai ka buk ti min lo hril sak ta che aba rul a hun to nge la hun lo ti lo zot don nia ani chuan lo hre thiam vek mayang le mang tha phot mai le atia abo ta ngala lalfa pa ivan chu alungai hle maya chu ram hnuai rang chuan hoin lal in lam apan ta ngala apa lalpa khabe hmul se chu apan ding ngala kapa du tak thilmak ka chunga thlenga tin a thil hmu le hriat te chu a hril ta vek maya lalpa in chu thua hriat vele chuan adang sop maya ka chung avahan pik tak em ka fa padu tak ivan kan in then angai don ta ni hi ti pa in lung che takin a trap ta a mana a thulo tiam rap thlak tak chanchin chu a fa pa hnen a chuan a hril ta veka lalfa pa chuan kapa lo lungai reng reng su thilpoi lut tu ka ni lo chu sakor min pela ka vakalanga min lo ngak don ania he thil hi zep tlat tlat tu man an hre ve tur ani lowang kanu lalnu ngei poin a hre tur ani lo ma se kum kha chunga kalo kir le lo ani chuan kathi ni ti i lo hre don nia atia ti chuan lalfa pa chu zin tur chuan ein puwa cha ta a lalpa khabe hmul se chuan rang ka chak om pho ngun nam le sakor a pe a lalnu chuan mal la soma cross rang ka chaka siam thi a or tira ti chuan lalfa pa la no pang tak chu a chuak ta a chunga eng tak chu thleng zelang mo khatia chuak ta kha ni khat han kala atuk akal le a ani thumna po akal ala kal zela ni lin ya ni tlak nu chuan lui om na hi a thleng ta hlol maya tui chu dar thalang ong mai hian a champut maya a vel chu thaler ni in tlai ni tlatur chuan tui chu a chhun eng phut maya lui kama thingkung te chu an hring dup mai boka chung thla te chu tuya chuan an lang mawi hle maya engkim mai chu amoi em awang chuan mu mang te po a ang hial ani engkim mai chu are hian are thup mai boka lalfa pa chuan a omna chu han en kwal vela varak var som thum hian tui an lo chenga vaukama chuan korfual var som thum hi alo om boka lalfa pa chu thom dim takin a sakor atang chuan a chuka hnim chuan in phenin korfual pakhat chu alata a ti chuan enge lo thlengang ti hre turin hnim buk phena chuan biruin alo ngak ta ni varak te chu tuya chuan anin thing phara tui chunga te chuan an lilu a atopa chuan vaukam lama chuan an ron chuak ta a somni pakwa te chuan korfual var an ron ha an ke an per vele chuan nula mel tha tak taka changin an kalbo zela ma se varak som thum na chu aron tlan kwal vela khongai thlak tak mai hian a hrama zak tak chunga dak fanin a han hoi kwal vela a chang le a thlok chowa a chang le a thlok thale a atopa chuan lalfa pa chuan a khongai ta hle maya nim buka tang chuan a ron chuak ta a mak tak mai mi hring tongin a ron tong ta maya lalfa pa ivan ka kormin pe kir le la itan ka tangkai viawang
ati ta nal fapa iwan chuan nga ri tir vel lovin korfual chu hnim chunga ada ta chu vele chuan varak chu nula naupang tak le hmel tha em mai a hian a ron chang ta a kut chu ron phar chhuakin iwan hnena chuan ka chungai ngil nei na wangin kalome lal fapa iwan thil tha tak min ti sakani hi ma se itan po thil tha tak iti ani ke hi lal thi theilo kosche fanu kania lal fanu mary kanie kapa chuan fanu somthum aneya ani chu leinhnuai lal rama rorel tu ania ami khwal ni tura alo nga la che hi arei to khopasin i ron kalvat lo wangin a thin po rim to hle ni ma se lungai lo la ka soi ang apiang ni om zel don ania min lo ngai tharo lalpai mu vele chuan thing thin a thut na lama chuan iwak pheidon nia ani chuan a ke lo peranga ma se lau mi aswang che a ho huna che chuan ngai thlami alo la alam pan chuan wak nai zelang che eng thil nge lo thlengang ti chu i lo mu chho zel mayang tuna chuan kal tong le atia ti chuan lel fanu mary chuan a ke in lei chu a han pera lei chu a ron in hong tamaya lalpa australia rama chuan lutin lal in chu an thleng ta ni chu lal in chu lung hlua sak ania khovel ni ai po in a eng zok hiala hoisen takin lal fapa chu lal in chunga chuan a luta lalpa australia chu lal thu thlenga chuan a lal khum chungin a lo thua a lal khum la chu lung hluina khat tlata atletin atlasut mai ni akutte chu savatin ang mai hian alanga iwan chu rang takin a thing ala lalpa australia chuan a ke pera amit mushin tak mai chu hlom takin a deru mai boka aron room chia mai chu lal in zong chu a hor tur hialani lal fanu mary thu soi kha sherengin iwan chuan thing chungin lal thu thleng lam chu a panta a lalpa chu a room rengna iwan chu a chol mi alova a to pa chuan lalpa chu nui zata mi chi mompa iti tha e min ti dui the ni chuan ka ti lau zel lo meng che leinhnuai rama hian ka lo lom lu ta che ma se thui oi lo wangin katan thil pathumi ti anga yang naktu ka kan la soi thang tu la tan chuan mang tha phot le kal toro atia lalin na thokte chuan hoi hom takin iwan chu apin dan tura chuan an thruaya ama kundin an kalsan ta iwan chu khuma chuan amua reilote a chuan amu hil ta atuk jing ma taka chuan lalpa chuan iwan chu akova lalfa pa iwan ithil ti theinamin hmutir te entir nan naktu ka kata tur kan ta tur lalin saklam te hi chu lalin chung chu rang ka chak abang seilung var crystal siam tukver huanin na hual vele huana sangha dil om ani tur niang iti theini chuan I chunga kalom leang iti theilo ni re ani ro chuan ti hlumi niang ati tamaya iwan chuan iwanun rong tak em hetiang tek tinge ka ti thei te lo lang ni atiril ruwa ril ruha takin apindana chuan akalta tlai alo ni chuan apindan tukvera chuan khwai aron thlok wa min lu ti ro aron tia iwan chuan tukver chu awahonga chu khwai chu aron thlok luta princess maria alo changta lalfa pa iwan enga tingei lungai ni tin ron zota lalfa pa chuan lungai chan thatak ka nei lom ipain min ti hluma du ani adu miawa ti in alo changa lalfa nu chuan ani engtia ti ngei tum ati chuan lalfa pa chuan engma ti ka tumlo ka kalna tura chuan ka kalanga ka thi hun alo thlen le ka thimayang chu alo tia lalfa nu chuan chutin ti ma ta che lalfa pa iwan beidong mei su hei ai che na ra thlak takhi atamalom mu hila jing ma taka I thodon ya lal in chu itan alo in saksa alo in sasa vek mayang iti turom chhun chu lal ina chuan tubo nen kalkwala ni mai in sajauta ang in engemaw kha han chu vela atia chutiang chuan thil chu a thleng ta jing ma taka iwan chu apin dan atangin ron chhuaka lal in chu alo in sasa diam maya lalpa koshe chuan mak ati hle maya a oi lo hiala ilo them thiam hle takani hi ifin le fin lo kan huleang fanu somthum ka neya an vain an mel thaveka naktuwa ka fanu te chu kadin tlar tiranga an ma voithum ikal tlanganga ano pang perishe thei turani ring diklawani vai chuan ithiang le kal toro atile ta
lalfa pa chuan chu te chu har ton em ni lalfa nu Mary te chu ka hre thei lu tukang a tiril ruwa khwai anga ron lut princess chuan a har viawang ka puilo che ni chuan boinai tok ngei don ani kan unau hian kanin ang veka kanin an em awangin ka pa poin kan kor ha ka tang chawin min hresang the sin atia lalfa pa chuan chuti engtinge ka ti ta kang ti in a lo zota lalfa nu chuan ka hrilang che min hriat de theidan tur chu ka biang ding lama thodum te takte alo fuang ma se film khurang che ti sual pala ol viau ania atia a thlok bo le ta atu ka lo thlen chuan lalpa costre chuan iwan chu a ko le ta lalfa nu te zong zong chu an lo om veka thomhno in ang vek an lo ha leilam an bi veka lalpa chuan le an hma khan voi thum kalla khoi ber nge princess Mary chu han the theite atia iwan chuan nula te chu han ena an vein ang hlom tak em atiril ruwa an hlata chuan a han kala tho chu a mu ho lo maya a voi ni na po chuan ala mu ta chuang lova a voi thumna chuan lalfa nu pakhat bianga chuan tho te takte hi a muta lalfa pa chu lom hle maya hi princess Mary chu ni hi atia akuta vakaya lalpa costre chuan engi modiglo omaniang ti pain thin ur takina mit mushing hul maile rum takwei chuan lalfa pa chu mel ngul maya princess Mary chu she thei nge ya ma seng tinge she thei thudik chu ka hre thua yang dar kar thum hnu lo kir lang che ifin na hi thil ti in ilan ti ranga yang bu pol ka halanga akan lai rang chuan chulai hmuna chuan phekho khisiam turani itan chuan har lowang ma se siam thelo ni chuan inun nei chanang atile tamaya lungnur takin iwan chuan apin dan chu pan le ta lalfa nu Mary chuan alo ngak rang to a lalfa padu tak engwangin ngi lungai ni alo tia lalfa pa chuan engting ne ka hlim thei te lu lang ni ipa hian min ti o da na ngei tu rang ani hi bu pol a hal line phekok siam turin min tia phekok siam ka niam ni lalfa pa ka ni hi ani aya ka tiam na om reng reng lo ani chu thi thei lova ma se chu wang mai he tiang in ti hi adik lo reng reng ati bor bor maya lalfa nu chuan ani prince Ivan enge ti tumle atia Ivan chuan enge ka ti chuanang phekho ka siam theli nem kalu chu tan ro se poi po ka ti love atia lalfa nu chuan ni love lalfa padu tak nu pa kan ni to ni lom ni chan chua dan chi chu ka dap don lom kan pahnin kan him ani lo chuan kan thi du nang kan tlan bo ngai ni atita a soi zo vele tukvera chuan ava thoa a tho chuan tukver chu ati khanga ti chuan an pahni chuan pindan chuan chhuah sana kongkhar chu kalin chabi chuan paibo ta dai maya intlai chungin an kal zela nakina chuan leihnuai lalram luka chu an thleng ta lui ngaya phul ngaya chuan an chuak hlol maya lalfa pasakor chu alo la ding reng maya apu amu vele chuan sakor chuan a ke lo pera aron tlan tangala Ivan chu man mo takin sakor chunga chuan a chuanga lalfa nu chu a choi kang nola kol phe anga chakin an tlan ta chuti lai mek chuan lalpa costre chuan lalfa pa Ivan chu a fako tira kongkhar loin kalan mu chuan an han kika lalfa nu tho atang chuan lalfa pa Ivan a o chuan kalo kale aron tia chia hlo te chuan lalpa hne na Ivan chu alo kaldon thu an vasila lalpa chuan alo kal hun tur chu lo nga ka alo kal thei ta reng reng lo maya lal thin ur chuan chia hlo chu atir le ta thungai bok an ron thlem le a ma se Ivan chu lo kal tur om si lo lalpa thin ur lu tuk chu a lo chau to maya min nui zata ni mo vatlan ula kongkhar chu vati chero ti lui na in chu mi hnai sai lo chu ron throi ro ati ta phiar maya chia hlo te chu Ivan a pin dana chuan an tlan ngala kongkhar chu an ti cheta a ma se chunga chuan tu man lo om hau lo maya ma se lalfa nu tho atang chuan ring takan nui ri ero an the theya lalpa thin ur chu pok ke lo chaw maya nang ruk rupa kami te u invite local te u invite khan vo ro an chuak to nia ati chul maya chuti lai chuan lalfa nu chuan sakor tlan ri ka hre thei nia ti pain lalfa pakong a chuan avon nge chaw sova lalfa pa chu sakor atanga chukin lei chu a han ngai thla a isoi dikani min ron ri ka hria
an hla tawh lovang atia lelfanu Mary chuan chuti chu hun khawral na hun kan nei tawh lo tih pain luiah a changta a lelfapa erawh thir leidaw a changa sakawr chu muduma a chang ve thunga kawng lian tak chu pathum te tak te a chang bawk a rawn tu te chuan hmanhmawh takin hnuthar lam ber chuan rawn zuia lui an rawn thlen chuan tih ngei nan hret alova lei thleng kha chu hniak kha an chui thei a mahse hnu lamah chuan hniak chu hmuh tur awm ta hauh si lova kirleh mai lo chu tih thei dang an nei lo ani an hlawh cham tih a lo hriat chuan lalpa Caw Street chu a thin rim hle mai a in va mawn ve chu lui leh lei chu an mani an nih chu chung te chu in hre thiam mai lawm ni in mawl hle mai vakal leh nga lula rawn hruai kir ngeng chu a ti phiar mai a ti chuan an rawn tha leh ta a lelfanu Mary chuan sakawr tlan thawm ka hri leh tawh a ti leh a lelfapa Ivan chu sakawr atanga chhukin lei chu a han ngai thla le a ni sakawr ke per thawm ani chu an lo hnai hle ani a tia chu vele lelfanu Mary chu Ivan nen chuan ramhnuai dur khupa an chang le ta a chu ramhnuaiah chuan kawng tam tak a awm a sakawr pakhatah hian mi pahnih chuangin an kal tlang ni ngeiin a lang a tu te chuan hniak chu zuin an tlan ta a chu ramhnuai chuan lalpa Caw Street lalram a fina tu te chu chak takin tlan mahse an mi te chu an phathei reng lo mai a an man trep toy mon ti vele an hnung le zel mai sia an han en chianga an om na ngai ranga an la om bok si lalpa Caw Street lalram atanga an ron chhuana khan an om le a ramhuai abova sakorla alo om le to bok si lo beidong takin lalpa Caw Street hnen an kir le ta lalpa thin ur chu mi a ang mai na wak kwala kaman hun che chu ngoi takro keima ngei ka ron kalang engti nge min bum don kan hriang chu ati tun maya lelfanu Mary chuan Ivan chu ava hril ruwa sakawr tlan thawm ka hri leh tawh nia ati le a Ivan chuan an lo hnai tawh khawp mai ti in a lo chang le a lelfanu chuan ava beidon thlak ta ve tunrum chu kapa nge ye lo kal ani mahse thil ti theina hian biak in thleng chauh a daya I cross thior kha lo la te atia lelfapa chuan rangkachak cross a or lai anuin a pek ngei chu lelfanu hnena chuan a peta a chu vele lelfanu chu biak ina achanga lelfapa chu puithiama achanga sakawr chu biak in dar khaina in sanga achang ve thunga lalpa Caw Street chu Caw Street in July a ron thlen vele chuan puithiam chu va be ngala helai hian mi khwal ron kal tlang I lo hmuem ti in ava zota puithiam chuan lelfapa Ivan le lelfanu Mary te chau ka hmu biak ina hian tongtrai turin an ron kala ti in a lo changa lalpa chuan an ring ti tlek se ania ka ti a lo tia a sakawr chu kwai herin in lama kir le ta lal in a thlen vele chuan a chia hlo te chu a vota hrep maya Ivan le lelfanu te chu an kal thui zela tu te chu an hlau to lova chu wangin mong changin an kala ni alo tla a khopui moi me hian hmuta a Ivan chuan khopui a lu hlan ang hak hlel hle maya lelfanu chuan lelfapa Ivan kalsu ka thin lung hi omze nei lovin an ngai lo I kal chuan ka chunga thil thalo alo thleng don ani atia Ivan chuan lelfanu du tak engi hlau ni rilo te tali vakal tiang khopui chu va hmulokila kan kal le ngal don lom atia lelfanu chuan lu chu ola mahse chhuale chu a harsa ni ani idu dan chuan ti ta che ke chu heta hen lungpui var angin kalo omange va phim khur hle ang che lalnu lalpa le afanu ten no pang hmel thatak nen an ron hmok don che chu no pang chu fo reng su ang che I fo pani vai chuan min thei nga langa ka thiang lungain ka thiang ka thi chan chu nang ma wang ani don ti na ni chu helai hian ni thum ka lo nga kang che ilo kir mal lo ani chuan dam takin le kalphot meite atita a ti chuan lelfapa chu khopuya chuan a luta a konga chuan lungpui var angin lelfanui ro alo om thunga ni khatarala adang ral le a ni thumna po chu aral le ta a ma se lelfapa chu aron kir ta hau lo maya lelfanu Mary chu avahan khongai thlak tak em lelfapa chuan a thusoi kha azom lo ani khopuya chuan lelpa te lalnu le an fanu te chu a hmuwa an di chuan mi pano pang samkir bep mai
mel tha le har wang tak amit mengla ar siang maya desar mai hi an ron hruaya ani chuan Ivan a hmuh ve le ron tlana a ron pom chat maya lelfapa chuan chu naupang hmuh ve le chuan lelfa nu thusoi kha theihngila naupang bianga chuan a fop ta chu ve le thil hriatna chu bowa lelfa nu Mary chu a theihngil hmin ta der mai ni lelfa nu chu lungai em maya min kalsan tasia itel lo chuan dam reng hi ka du love atia ti chuan pangpar pola achanga helai kong sira hian kom reng mai nge mi tuwe mo in min ron rap hlumma na atia ami tuitla chu dai ang mai in pangpar pola chuan adesar sarmaya putar pakhat hian chulai chu ron kaltlanga pangpar pol chu ron hmuwa amoi wang chuan film khur takin azung chopin a phoya ina honin pota chuan a phunta uluk taka tuipein a enkolta mak tak main chu ta tang chuan chu putar ina chuan thil a ron thlak danglam ta putar muhil a ron har chuan mak tak main a in chu lo fai han maya in chunga chuan veivut reng reng hmu tur om lo engkim mei chu en rem fel thlap mai boka chhun a lo nia putar chu ina alo ho chuan zanria tur peisa diam dawhkana lo in chhop chu a ron hmu tamaya engwanga chu tiang chu thleng nge ti angei tuangial poina a chan a hre chuak thei si lo a topa chuan a hlau ta riau maya feiri hnela thuron la turin a kal ta hiala feiri chuan i tui tur chu ka lo hrilang che vatriana thola ar pakhuan hmain I in chungun takin en kwalang che thil che I hmu masak ber chu he romol hian khula ti chuan thil thleng chu I hmu to mai don ani alo tia zan khwa chuan putar chu en ngei tua amu hil thei hau lo maya zing alo ni chuan in chu a ron chhun enga voile khata pangpar pol chu a ron chea a kunga tang chuan a ron thlok thlatana maya pindana chuan a thlok kwala a thlok kwalna chuan engkim chu a in rem fel ngal thlap maya thil po te chu en thu fai ngal zel boka mei chu a ron chema chu vele putar chu rang takin khuma tang chuan ron zuang thova feiri romol pek khan chu pangpar chu khu ta chu vele lelfonu Mary mel tha em mei chu ma chuan a ron ding tareng maya lungai tak mai hian eng thil ngi ti ta engwangin nge min dam tir le ni ka pasal lelfa pa Ivanan min kalsana min theinghil tosin atia putar chuan ilelfa pa Ivan chuan voina nupui nei dona sin voin hian in nei roi chu buat sai ni dona mi som te zong zong pon ron thleng vek to ni alo tia lelfanu Mary chu lung che takin a trapta ma se ami tui chu hrufain sarfan a ha a sarfan hi Russian mei che thomhno ania ti chuan khopuya chuan thingtlang nula angin akalta ni lal in chauka akala ei rong bol tu te chu an boi wangin an lo tlan kwal boi hle maya abeng chengin thleng in khong ri te chu ari nuai mai boka ei siam ho tu ber hne chuan vakalin ei siam tu du tak khongai takin in nei ke khi min urtir ta che ti in awange da ei siam chuan a boi wangin lo hnar mai hi duwa ma se chu nula mela han hmu chuan ngil nei takin a thalom I duang chuan ni ro se I kek siam chu keima ngein lelfa pa Ivan chu ka va pe don ania atita a roi thena chuan mi khol te chuan dawhkan lian pui an thut huala ei siam tu chuan silver plate in kek lian le nal tak mai chu ava hung ta Ivanan achung a han zei chuan parva pahnih hi an ron thlok chuak ta parva pa chu dawhkana chuan a kal kwala parva nu chuan ron zuin a ron hrama parva dingro kalbo su lelfa pa Ivanin lelfa nu Mary a thenghil ang khan min thenghil palange atia chu thu hriat vele chuan Ivan chu a ron rum chuak ta ngala mi a ang mai a zuang chuakin kong kharbula Mary loading rang bula chuan atlanta lal in kota chuan asakor dum chu in pe atin a loading ran me boka man mo takin Ivan le lelfa nu chuan tlanta rei takan tlan hu chuan lalpa khabe mun se lal ram an thleng ta lalpa tar to tak le nu pui chuan hlim takin an lo loma in nei na an buat sei ta ngala mi tam takan soma roi ro pui takin an the ta ni chu roi the na chuan kom ve a ke po aro pui nang yang mai le kha zong kha ni ro se tok ta